Tuna kan hlasak leh tur hi Kristian hlabu number parukna a ni a, he hla hi Rev. DE Jones Zosap hluia siam a ni a, a sap hla lehlin chiah pawh a ni lo a, a sap hla hi chuan Willier Anchor Hold tih a ni daih a, i thir chak aiin a dawl zo angem tihna lampang ni awm a ni. Zingah Sava ten Pathian an fak a tih hla kha a ni a, he hla hi a thunawn tawp hi kan sa dik chiah lo va, Khawvel zawng pawhin sa rual se la, ama fakna hi an sa seng lo vang tih hi kan ching hin tam a, a Mizo tawngah hi chuan le amah tih a nia, ama han tih hi a inhmeh viau a mahsela saw saw a ni mai a ni, ama fakna hi tih mai tur a ni. A sap hla chuan Grounded Firm and Deep in the Saviour's Love tih a nia. Grounded firm and deep in the Saviour's love tih kha a ni mai a. Ama fakna hi tih tur a ni. Changkhat leh thunawn hi in sang. Zingah sava ten Pathian an fak a, pangparin a ropui zia entir fo. A thil siam zawngin amah an chawimawi, mihring cho lo chu zirtir an ngai lo. Lei leh van minung kan tel ve ang, an ni aiin a ngaihna kan hria. Khawvel zawng pawhin sa rual se la, ama fakna hi an sa seng lo va. A chang tawp ber pawh hi mi hring cho lo chu kan han ti a, mahse saw mi ang deuh hian chu kan ti a, sofa a nia a dik tak chuan fa hi chu har em mai a, mi hring cho lo chu zirtir an ngai lo tih tur a ni. Mihring cho lo chu zirtir an ngai lo. Umm, duh tawk phawt ang.